Hello. Eh, Pu Zawna maw? Aw, Eh, ni i e. biak hman chan theih tawh em? Aw, a, ka hman reng mai. Eh, aw, heta. Enge, a, na, enge, office kei tum a mi? Ai, tum lo ve, tum lo ve. Eh, yeah, han sawi eh, ta mai la khang ang thil ka han hmuh vel kha chu. Sangkua 51 kum khanin March dawnah hian Buhban atangin thuhriltu Lalzadinga'n tia chu chu a lo kal a. Tichuan chumi 1991 kuma rawn kal kha Kei a thusawi leh a hla leh thu ah khanin piantharna te kha ka chang ve a. Chuta tang chuan hei ka pa hi pian zing leh tlai chhun pian rial reng hi ni thin a. Chuvang chuan hna eng pawh ni se pianzal tawngtaina hi ka hmang ve tiang ka ti a. Khatia ka hman tho zel khan 1996 kum khanin zing ah khan tawngtaiin ka han kal a, a dar ruk leh chanve dar sarih vel ni tawng a. Thalai kha chuan training te kha a lo awm lo va, mitin in kan nei lem lo va. Chumi chu 1996 khan Pastor Reverend F. Sangaia kha Phawngpui tlang huai kha hnawt chhuak turin a tawngtai a. Chumi a tawngtai hlawhtlinna kha keiin ka lo hmu ta tihna a ni. Chu chu ka lo hmuh chu hetah Phawngpui tlang atang hian ramhuai ho kha an rawn pem thla ta ngut ngut mai a. Aw. Chumi rawn pem thla ngut ngut ka hmuh chu hei bawm bawmrang kan tih ang chi khai ang kha leh paiper tlang tet kan tih ang chi vel te kha an lo phur a. Chutah chuan tun hma Mizovina sahrep puan kan tih ang chi kha a then la pawp tawh te, puanpui pawh a zat ve lai lo bal tawh tlang ta bal tih ang te kha leh an bel chhe te te ung chip chiap a tlang zawm ang reng te, kha tiang tlang zawm loh te kha tiang te kha an lo keng ve an rawn pem tha mup mup mai a. Eng nge in ti dawn a? Ka lo ti a. Chuan anni chuan kan pem dawn an ti a. Awi, engvangin maw ka lo ti a. Mizoram hi Kristian ram tak tak a lo ni tawh a, tunah chuan a ram pumpui a dap tawh a. Awmhmun kan nei miah tawh lo va, chuvangin khawthlang lamah kan kan pem tha dawn nge an ti a. Chutah chuan khawnge in lal le tia kan lal chu hnungah a laiah an rawn zawn an ti a. Tichuan an rawn kal ta a, an rawn kal zel a, an rawn kal thla nguah nguah mai a. Boruakah hian a khat hian an rawn khat thla mum mum mai a ni. Tam tak a nia, mahse an la nuai erawh chu ka han hmu a, ka han bia a. Aw. Ka a that nasa chu. Mizorama ram in nei tawh lo chuan tu tan mah hlauhawm in awm tawh lo a nih chu. A kal vang vang lo khawthlang lamah chuan ka ti a. Kha kha ka inthlah liam ta kha a nia. Marawh chu kawngka za tak mai khang ho kha phai lam atanga ka rawn chhuah hnuah sangkhat zakua 72 kum khan Kolasib High School ah khan Hindi teacher in ka awm ve a. Chumi chu hemi discipline lam leh hi keimah kut a dah a ni a. Tichuan ziak vel te ka san tir a. A thang lamah chuan thiang buk buk nuam deuh mai buk tha deuh mai hi a awm a. Hei hi tlai pianpian rialna atana tha ka ti a, chulai chu kan ti pai zual bik a, engmaw a hnim te pawh hemi pit duk bial lai hi chu lei lei ngawt awm hianin kan han pai tual ho kha kan tho pai ta a. Chuan Fiang khanin chutah chuan tlaitin darthum ban hian fianrialna ka nei a. Chu ka fianrialna ah chuan Sangzukua 75 kum khan khang khawthlang lama pem nuaia leh a khawnbawl a kha nen a ka tawngtai zo kha ka bulah khan an lo ding leh ta tlat mai nih chu. Chu chu pa na men na engtizia nge Mizoramah hun hmun kan nei tawh lo in ti si a. Tunah tak hian engtizia nangni ramhuai ho hi in rawn lan leh tak ka ti a. An mi chhanna chu hei hi a ni. Mizoramah hian France 56 khan chuan thian kan nei tawh lova, Kristian ringtu tak tak te kha an ni a. Tunah chuan ringtu der hi an tam lutuk a, Kristian der hi. Thian hi kan ngah ta em em mai a, chuvang chuan kan rawn lut ngam leh a ni. Tiin min chhang a ni. Tah chuanin Ka ngaihtuah bang bang a, kan Mizoram kan khawsak dan leh kan nihphung te kal zel ka han en hian 1966 atanga ram buai insawi khawm hrang hrang harsatna vanga ei tur ka tham si. Khatianga a lo khawsa nawn nawn a, ruk ruk te kan lo ching ta a, chuan thenawm khawveng inhmaichhiat te, insawichhiat te leh inhek te kha kan lo hrat ta riau mai a, Kristian kan inti tung khan. Chutiang avanga natna tuar tam tak thil thlenga tuar te pawh kha an tam ta em em mai a. Chu chu kan thu thin a a ni dawn tak awm ang eo ka ti a. Tikhan zu rui theih thil te kha a hluar ta em em mai a. A, hetiang vang a nih dawn hi ka ti a. Tichuan tan 75 kum khan Evangelist team a mi Thlamuana, Pu Thlamuana an ti a, ani kha Scholarship ah chuan camp nei tur, crusade leh camp nei turin rawn kal ta a. A rawn thleng a, tichuan khatah khan director, camp director ah te khan min han vuah ve a. Tichuan heng ruihtheih thil ti ho te hi engpawh ni sengin. Khawngaih theihtawp ka han vai teh ang. An lut kim em? An luh kim chuan a lawmawm dawn em mai. I kan khawtlang hi a sual rapthlak tawh sia ka ti a. Vanah khan entir nan dar sarih khanin Kolasib mar veng lamah ka kal ta a. Chuan Zuin te Zuzuarin te kha ka han kau kual ran ran a, an lo awm lo hlauh mai a. Chumi dan chuan tumah reng hi hmuh tur ka nei lo va, tlem-ah khan an lut ta vek mai a, lawmawm kha ka ti khawp mai, ka haw phei kha. Ka hawnga veng laiah, veng lai ka thleng a, chumi veng lai ka han thleng kha Pi Chuangi te in kawmkar lam atang khan nuai leh a khawn bawl a kha ka han hmu leh ta tlat mai ni chu mawle. Aw, ka sawi chu i hria maw? Aw, hria e. Aw. Aw, sawi zel ang. Tichuan, chutianga a lo nih tak chuan engvang nge he thil hi engvangin nge in rawn kal? Ka ti a, a hei kem an buatsaih a, kan thiante zawng zawng kemah an lut vek mai a, thiangkawm tur kan nei lo va, rengte kawn lamah kan kal teh ang an ti a, kan chhuk dawn a ni hi an ti a. A rawn lut tawh hle reng chu khua hi rawn pang tawh teh suh, in ni lo mai mai, ka huat zawng takin ni, in lo kal leh chuan kan inbei nasa ang pawh ka ti a. Tiang khan rengte kawn lamah chuan an kal ta a ni. Aw. Chu chu ka han sawi zel ang a. Tichuan December thla aw kem an han chhuak a, hemi November thla tawp lam ni 15 vel mi kha leh inrin ni tlaiah khan Sunday School kha ka han in en lawk bawk a. Chumi Sunday School ka han in en lawk ah khan an pahnih bawk chuan nuai leh khawn bawl bawk kha an rawn lut leh ta a ni ka inchhungah khan. Aw, engvangin nge an rawn duh a tih a thil dang a ni lo. Kan lal atang kan duh che a, chuvangin kan lalah i awm duh ang em? Tiin kan rawn sawm che a ni. Chumi tura rawn kal chu kan ni e. An ti ta daih mai. Aw, engvangin nge ramhuai lalah te chuan ka awm duh ang? Duh ni lang ka awm daih tawng chu. Mahse ka duh lo ka awm lo a nia. Engvanga tute in lal tura mi han sawm ngai mai ni le? Ka ti a. Nia chuan kan inhnial ta a chhuak lo. In chhuah loh chuan bung thumah ka chhawk dawn chu ni aw ka ti a. Tiang khanin min chhuahsan leh ta a. Nimahse zan dar 12 ah khan an rawn lut leh ta ni che. Chumi an rawn luh leh chuan thil mak tak tak te min han entir a. Engvanga rawn kal nge ni tih a lal atan kan duh che a, en teh khi kawtthler khi an teh khai an ti ta a ni. Kawtthler ka han en a, sawmi kawtthler saw KM nga vel ang kha a ni a, chumi phei chu min han entir ve a. Tah chuan kawngchhak leh kawngthlang lam hi in ngawt thian a khat a, tichuan in chang em em mai a, khimi chhawng engemaw mut zat chhawng a, mihring te chuan sa se an sa thei lo vang a, chutiang thleng chuan min han hmuh tir ta. Thil a chhawng sang ber khi awmna tur a ni e. A hnuai a awm zawng zawng leh in hemi hmuh a nangmah awmna hnuai tawp ni lo hian heng zawng. zawng a cheng leh awm hi i mi leisa vek tur a nia. Chu chu i thuhnuai a awm vek tur a ni a. Heng lirthei zawng zawng te hi i thuhnuai a awm vek tur a ni tih khan mi thlem ta nih chu mawle. Chutiang nangmah a ni. Nangni ramhuai thlem mai mai hianin in la la ka awm ang maw? Heng te hi ka lo hriat ve danah chuan a tak ram lo a lem in lo entir thin a. Chumi a lem in entir avang chuan mi tam tak pawh in kalsual tir tawh a. Tiang chuan Pathian ngaihsak lo, Pathian Ngaihsak lo anna in dah lut a, tin a mihring ngei pawh nasa tak pawhin in sawi sa a, khatiang te khan in awm thin a, chuvangin in thu hi awi tlak pawh a ni lo, chhuak ro ka ti a, an chhuak duh lo va, khatia an chhuah duh loh chuan Chhuak lo ka tia, an chhuak duh lo vawi thum. E e, i duh a ni maw? Ka ti a. Ka han inbei ta lo mawle. Aw, ka han bei ta. Kawngah khan ka rek a. Tichuanin ka thlah duh bik si lo va, tia khan kan tho si len, nylon tho si len te kha kan inchhuahnaah chuan kan pawt thler ta vek a nih chu. Chu chu ka hmuh dan leh ka lo tawn dan tlangpui deuh chu a ni mai a. Ka kha tlangpui ruak ruak. Tin, hemi Kohhran lama ka inhman tam pawh leh khang ang harsatna hi ka tawk deuh ziah bawk a. Mahse, chu ka tawh chu Pathian hian malsawmna min pe ka ti ve thung tlat a. Ka do ngamna atang hian maw? A thu zel atanga ka do ngamna atang hian chuvangin malsawmna min pe a. Hei tun thleng hian Pathian khawngaihna atangin rawng te pawh kan la bawl ve chu a ni a. Tin, Ka kumpui te ai mah hianin hetiang nen chuan naupang zawk chan hi ka la chang niin ka hria. Pian kum in ang rau rau ah pawh hianin ka ai hian an upa vek zawk mai a, chutiang chu ni a. Heng hi ka chanvo hi Lalpa remruat a nih dawn hi sawi tur. Min pe ve a nih ka ti a. Keimah chungchang chhuah maw? Aw. Tin a rawn ka bawlna kawnga thil eng emaw tam tak pawh sawi tur pawh ka nei. Amaherawh chu kha kha i ramhuai ho nena kan intawh a, kan in khawih dan chu a tlangpuiin kha kha a tawi thei ang berin a ni mai a aw. Aw chuan maw ka pu maw sangha zakua 56 ah khan hmu ta tawh khan ramhuai pem tur ho kha. 56 atang kha ka hmu a maw. Aw an hmel lan dan leh tih vel kha mihring ang tho a mi. An hmel chu hei Han sawi la, hmai tung deuh vek hi ni mai a, an mi thil sawi la, a tung zawng hian a awm a awm bawk a maw? I hmuh khan ramhuai a ho an ni tih hei hre thei mai tina ni maw? Aw, kha tiang ang kha ni tin, amahni hi hemi Pathian khawngaihna avang hian hlauhna hi ka nei ta ka nei lo va. Aw. Aw. A ropui hle mai chu tak chu. Chu chu tan in Pathian khawngaihna avanga hlauhna ka nei lo hian min ti huai niin ka hria maw? A dik ang. Amahni pawh hi ka bei ngam ta. Ni berin ka hria. Aw. Sa chuanin sarih nga kum an rawn lan leh te chuanin an la ngai reng em an lan dan te. Ngai reng e. E ani chu. Ani chu mawle. Ani le chu lal atan an an sawm te chuan maw. Enge ni a khang i thun i chan tur te khang te khan kawh hmuh che i hnathawk enge niang an mahni na Mizo te ti tawh mai teh ang. An han beih nan han thlemna hmanrua leh tih vel te hmuh tir sen nei miah lo maw chutiang hmang chuanin kan thlem a han tiang chi lo maw? Aw, kha tiang ang kut hnathawk tur leh ti tur chuan min ti lo va. Aw. Lal a thu a. Aw. A khatiang a rorel a. Khatiang ang mihring nasa em em chunga rorel a. Tiang chuan awm mai tur. A kha min dah dan chu a nia maw? Nangmah kha lak lak chen tum chun deuh ber mai a tawng lan dan chuan. A nei chu. Chu kei kha chu awm mai a hnuai a mihring awm zawng zawng leh lirthei awm zawng zawng kha keimah thu vek a awm vek tur kha ni ringawt mai a. Khatiang khawp kha min thlem a ni. A nih chu. I hmuh i hmuh milang deuh chiah chuan tunlaiah chuan a hring a hran ni lovin a sum leh pai zawngin an thlem chu ni ve deuh ber mai a tawh a a dik chho viau mai ka tia. A nia kha kha tunah hian ka han sawi sawi tak zaiah chuan tunlaiah hian upa kan tih te pawh hi upa hlei thei lo. Entir nan office nan thawk a khawi director emaw khawi laiah emaw A chanvo tha an lo chang a, department hlim hlim hi han en ta ila, a a inzawh ve nuk a, rawngbawltu tih te pawh upa tih te pawh mahse a eng emaw hlek awm lo hian chuan thil hi an ti tha duh tak tak lo hi a ni deuh zel mai a, office han dawr te pawh hi an har em em mai a. Chuvangin ka ngaihtuah tunlai khawvelah hian ramhuai hi chu a pawng ta deuh tak tak tawh chu ni hian ka hria nia mawle. A dik alawm. Ropui. Nei kan duh nasa a maw. A dik khawp mai. Te kan duh a thu nei te hi kan duh a. Ni na te hi ni na chanvo ni te kan duh em em ringawt mai a. Tunlai khawvelah chuan ka ni lovang e tih kan hlau ta a ni. Chung ang zawng zawng ka ngaihtuah hi tunlai hian chuan he Mizoramah hian thil siamna ai hian ramhnuai ramhuai hnathawh sual hnathawh hi a tam zawk. Hmuh tur a awm tlat a nih chu mawle. A dik khawp mai chu chu ka ngaihtuah a, a hring a hranin a inlak kher ngai lovin tunlaiah chuanin a thawk reng alawm mawle tih kha ka ngaihtuahna a lo lang daih a maw i sawi lai khan. Aw a dik chiah, hei hi keimah hmuh dan pawh ni chiah reng a. A vang chu khami 75 70 hnu lamah khan chuan a bik takin rambuai atanga min nawr chho atang khan Mizoram hi Kristian ber hi kan lo tam lutuk tawh ni hian ka hria maw? Kan dinhmun ah nen reng reng hian rawngbawltu rawngbawltu ka ni tih a sawi lo. Pastor pawn pastor ka ni tih a pawn sawi lo. Hei section lamah te pawh pastor te pawn tu pheng phung mai chu ania maw? A dik khawp mai. Aw heng ang te ka ngaihtuah hian chuan kan Kristian na hi a van dal em. Hemi a dal tak avang hian ni hi Nuaia te pawh khan a thian kan ngah lutuk tawh tunah chuan i hre lo mai mai nih chu min ti te kha a ni awm rengin ka hriat chu mawle. I chuanin maw ka phu maw? Sangzuka 51 ah khan ami kha i rawngbawlna pu zidi ngai timi kha timi kha kha khan a rawn tia kha khami hnu ah khan nga ruk chho velah khan an pem ta tiraw khati lai aw khati lai khan Mizo te zingah khanin i Pathian thu kha ti mai teh ang an tuipui chho viau vang a nei deuh mai em khatia aw ni e Sangzual tih te kha tam a maw aw tin inkhawmpui e aw. Inkhawmpui hrim hrim hi bial inkhawmpui kan tih te, heng thuzir kan tih te, heng te hi a nuam em em mai a. Khawmpui te hi ka inhmuah dan hi a kal a kal ho pawh hian nau nawi nen chhangchhe tak tak nen nau an pu a, khualkhuah pawh hianin. An kal ta tlang a mahni thawmhnaw tur nen an phur a, an pa te hma lamah an dah a, tiang chuanin kawt chhuah an hmuak thin kha kan nia maw? E nih chu ka rilru a lo awm pakhat chu maw a a ngaihnawm lampang pawh ni ta se khang hun lai pawh ni maithei a hma pawh ni maithei a Kristian te kan han tih tak tak kha chuanin an han strict khawp a an hriat chin ah na na kha chuan tunlai ang ni lovin ih tlangval te pawh kha nula rim te pawh an phal lo a nula rim rim te chu an phuar a tih te maw hei fiamthu leh tih tun hma an sawi thin mipa leh hmeichhia thut dun loh tur a tia inhmatawn zawng pawn thut lovin inhnung chhawn zawngin an thu a tih ang chi te an hriat chin chin ah khan an strict khawp mai a an ti mai teh ang an kal tak khawp mai a tih vel te kha chutiang nampang deuh te chu sawi tur te i hre mial em an sawi awm ang te. A dik alawm hang te chu a strict teh lul mai hei hna ham ringawt pawh hi an phal lo va hna hamah te hian hei love song te an tih hi le chawlhnia tui chawi te hi phuar hmak hmak kha a ni ta a ni chawlhnia pawhin tui hi chawi awi a ni lo va an strict lai tak tak chuan hei thing kan tih te pawh hi maw Pawn a keng rui pawh hi inchhung a lak luh pawh kha an awi lo a ni. Chutiang khawp hianin an strict ta a nih chu. Chuvangin rit chawi kha phal a ni lo. Entir nan Juda hnam kha hemi ah hian chutiang ang a rit scale zing ti nge scale khat a rit chawi tur a ni lo tih ang vel te kha a awm a, phang ang rilru. Put deuh lai rin tih lai hun maw? Kha tiang hun lai khan chuan an sik khawp mai a. Tin, kha tiang a ti te lap chawng eng emaw lo ha hmu chiah pawn ti lo mahse kha tiang a hnah an lo ham a an tih pawh kha chawp leh thil hian an phuar miah miah mai kha nia. Lehlamah chuanin khati lai chuan an kal dan dik leh dik lo aimah chuan an takna kha tha riau mai a tawng tunlai nena tehkhin rual ni lo a. A dik e, an sik an sik a kohhran kha a thianghlim em em mai thung bawk a maw? Aw a dik ang. Chuvangin khang hun lai leh tun hun lai chu a. Khai khai a in ang. Khai lei leh van ang a ni. A dik ang. Khang hun lai chuan ram ramhuai ho pem ngai hial khawp kha kan ngaihtuah a. An an lo an lo strict an strict a kha dik leh dik loh ai ai mah chuan an hmuh chhun chhun an kal dan ngaihtuah khan ramhuai ho tan pawh han pem te pawh kha awm riau ka tia. Aw an rilru an rilru hi tak tak an in pe a. Tin hei thlarau an a pawl te reng reng hi tawngtai lo mihring hi an awm lo a ni. Aw. Chutiang khawp chuan tunlai chu kan hlim e kan ti a, khuang ri a rei a, kan leh nghal mai a. Tunhma te chuan chutiang ni hek lo, a kum a kum tluan hi daih thei a nia maw? Aw, a nih chu. Chuan inkawm inkawm ho na reng reng ah pawn Pathian thu an sawi a, Pathian thu sawi ringawt pawh hian tlaivar thak thak tho a nia aw. E, nih chu. A dik a nih chiah chu. A inkhawm khawm reng reng hi chu tiang ang chu a dinhmun a nia. Tun ang a tunah chu Pathian thu sawi leh sawi vek deuh in tia. A ni chu sawi ve mai kei chu ka inkhawm peih lo a thu sawi ve tih mai mai te kha a tam ta riau zel a nih hi. A dik khawp mai. Chuanin i ti daih la kum engzah ngei ni tawh ka pu ka lo zawt miah lo che a. Aw. Hei Sawmriat paruk chu kan zo a. Aw. Kan running rial sarih kan running chho ve mek na ni hi. A nih chu tu leh fate pawh i nei nual tawh dawn ni maw? A an awm ve reng. Hei a then chu Aizawl lamah te an awm a, then Kolasib lamah te. Aw. A nih chu. A lo awm e. Chu i chanchin kha chhum bung deuh khanin min hrilh a, ka ngaithla chak ang reng khawp mai an sawi takah chuanin chuanin e khai a midang pawh ngaihnawm an ti viau ang tin awmzia nei riau a ka ti emaw kha sawi tawh ang khanin hetiang hetiang hi tun hma chuan an awm an awm thin hriat hi ka nei fo thin a i ramhmuai lalpa an sawm tih kha a ni deuh mai nangmah chuanin ramhmuai ina. an committee na an sawm te pawh i keimahni hei ka hmelhriat ti mai teng upa deuh chu ni tawh tho a kan chhungte zing deuh te pawh an awm a i sawi nen te chuan a inzul chho riau leh nghal a maw hetiang deuh chu a lo a lo awm deuh thei tlat mai hmanlai deuh kha chuan tichuan awm thei e a singsan a hmuh Ngata inbia te kan nia maw? Aw, a niang. Mit ngei a hmuh hi ka nia. A dik chu. Engemaw tan hian chu tuemaw danah han insawi han sawi vak lai hian an inti thei a chuti an khat tunlai khawvelah chuan tam tawh sia maw? A khatiang kha chu awm lo thei lo. Ka pa te pawh i ni tho a, ka pa te pawh hi tunah ah sawmriat an kai chho ve tep tawh a, an ni te pawh an an hun lai chuan ramhuai ih inkhawm lam kan hmuh tih te pawh kha an ni ve tho maw? Chuvang chuanin tiang hi chu nangni ang rual chho ah chuanin a awm tlat khang hun lai khan tunlai hian an awih lo mai mai a ni, engemaw takah chuan maw chung vel chuan ni chuan. A nia tin, kan hun lai chuan tin englo a nia, mang te hi mang ringawt pawh hi. Ka mang, ka mang hi sual mang lo leh nghal a maw? Aw. Aw. Tiang kha a awm tlat a ni. Ka pa hian sawi hi phal lo va. Aw. Josepa ang khan mang nei an ti ang che. Aw. Min ti a. Ka mang te pawh hi a ka ka sawi thin lo a ni. A nih chu. E khai. A lawmawm e kha. In kan inkawm teuh mai a, hun min pek a lawm khawp mai. Nakinah ni dangah eng emaw han sawi tur riau te awm leh ni pawn hei kan inhre tawh a, kan in nangmah pawn in chutiang ang a awm a nih chuan in duh leh kan inbe leh zel ang a tawng. Ni e. E a lawmawm hle mai. Kha lo lam pawh a rawngbawlna kan chhungkawn te pawh kan la nakinah hmun dangah kan la ti chiang chu mawle. Ni e, tehreng mai tehreng mai, a sawi teuh zawk ang khawp mai. Awle awle. Kan duh tawk phawt dawn mi tawh tun atan chuan. Awle duh tawk rih mai ang aw. Awle awle a ni le. Awle awle ka lawm e ka lawm e. Awle ka lawm e.